Hey, Buhban. Ani hi Buhban kal inam tem o sai tu la tanga kala lung pher pia kha ani a hey anuam khop maya hey MHEP ten min lo mua kan ni hian fel khop maya mo ta hian cho kan ei dona de chuan hey lung phun lo om le tuar to maya Buhban branch diamond jubilee tia ei sang kha zakwa som nga le pakhat din ani pui khop mai khi tilai mun anuam khop ma chuan in adai vel hi adai bor vel hi hei ngole khung to maya so apia te sonin ina om phei zela chuan Mizoram Universal Healthcare Scheme ain tia tla hian in tarani lai mual te hirem khop mai ti chuan hei Buhban a hianin ko ran pani an oma chu Salvation le Presbyterian ani a in za le somnga in za somnga vel ani khai hei ei tur te min lo siam sakan pel khop mai chuan voina program kan nei anga an program te pawh kan ron tilang tura nga yang o hei in za le somnga vel khonwam tok tak chu ni ve ni lama te pawh khi la oma ei hetlama te hian ina la om thavek maya chuan hemi khua hianin e school thi thadu em mayan tia ei tati hi ina la om thua mai hei community hall atanga kan lak ani a hmun anuam khop mai dap mai na hei phui nam te hi kong siran om treu maya an zuar lem lawa ni chuanin chuan hei ko te bel an ti maya hei ni boka ani chun zong ina oma alang chiang lo poni mai theya tlang chi pa ome ti lo chon mun hi
arem em mai nuam em mai ni ti chuan hei in bulvela thlai te an han chinga hei tam khop maya thlai a thadu em ringot mai ni ti chuan hei tuna po hian hei tian bin te hi ara ve ter tur maya ko khutlai te po chuan ko khu te khu behloi te nual mai ara du hle mai a khu thlang te po khu chu mai khei thlai hi a mu no mani mi chet sual na ringot mai ti lan ai chuanin anuam ani chuan hei a chhak lampanga po hianin khang hu te po hi lak thei alani hei lan o hlom khop maya maro chu an la to lem lova ti chuan hei he ta hi ai eng trewa ki vai mim te tam mai ole ti hian kha khan ni le ri phot te se bin an ching treu mai hi bin ra sen chi kha ni hi an ching treu mai tha khop mai ala ra lo dewa ti hian I scoot thi ara treu maya I scoot a thadu em maya kan thlak chuak na sa an ti ve a ei a si phira chi a tha mo kan te hei Buhbana po lo tha em maya ara du em maya an tia chuan kan ron tilang zo kan ni ti hian an chinga azam na azam min azama ti hian ara du em ma na te hin no chuk mai ni tian hei heta po hianin a sen te po hei sen nual maya khi ara du em maya mo I te khi hian a chunga a pia po sona ra nuk mai tam mai khi te po khi kat mu treu maya mara chu kim chang de walak thei ani lawa o kha kan tilang ani